rilru a re thei te chu an eng a thole vanram an ta ani si a lungai te chu an eng a thole thlamuanin an la om don si a thu hnuai rol te chu an eng a thole lei hi an la ro chung don si a felna a ril trama tui hal te chu an eng a thole an la tlei don si a mi khongai thei tak te chu an eng a thole khongai an la hlo don si a thinlunga thiang hlim te chu an eng a thole pathian an la mu don si a remna siam tu te chon eng a thole pathian fa avoin an la om don si a felna awanga ti du da tuar hnu te chon eng a thole vanram an ta ani si a mi in keima awanga an hau che u a an ti du da che u a do ta sual tin renga an he khuna che u in eng ala tholang lom ulangin nasa takin hlim ro u wana in loman a om hnem si a chutiang bokin in ma azol nei om te po an ti du da thin kha leichi in ni e nima sela chi hi adak to chuan engin nge an ti al le ang chuta china chuan pai chu a mihring tera mai chau lawa chuan enga tan ma atlak tlai lo khovel eng in ni e tlang chi pa kho om chu thu ruk thei ani lo mi in khon var halin shai hnuaya an da ngai lo ada na a an da zok thin ti chuan in chunga mi zong chu a en thin chutiang bokin in eng chumi mit in eng ro se chuti chuan in thil ti thatte an hu anga in pa wa na mi an choi moi theiang